zanina kanen ho tur he amu ve ming chu P2 ani top mai kum sang ni som pasaria ti chu ani ome Christmas urlok zanani a Angela chu mahatana ain lua chuan anna zo man ngei tumin alo boy hle ane anna zo thoi thoya achung te bula urlok zan man ve ngei chu atuma ril rueng thol taka chol man ve ngei atuma ni darka reilo te hnuwa chuan anna po chu azo ve ta shrama athona company security guard car len chuan inzui chuaken nithum chung chu an office an khar tur thua shilpa Angela chuan akar chu ti nuna hantuma ma se anun mai thei tak lo wang chuan office chunga lobby atanga taxi ko tum chuan valu atuma ma se alo in kala alu thei ta chuang lowa ti chuan security guard ho office a chuan vakalin Thomas awa hmuwa Thomas ne na chuan a har sanate chu shilin Thomas chu taxi ko sakmai turin awangena Christmas urlok zanani to wangin taxi la chu anwang phian mele ngal ti chuan akar en dik sak tur chuan asom taringot mai ni an bengel nu po chuan ala nung thei chuang lowa Angela chuan a murem chan vele taxi la mai tura kalchu atum ta zoka Thomas san elevator a honlai chuan taxi alo kawa taxi aron thlen nu chuan kala hantum chu kongka pui ber chu alo in kal le tatlat maya taxi driver chu lo ngak lok tura shilin parking lot lama chuan Thomas kha awazong le a ma se taxi chuan atlan santa ani thok le khata parking lot lai te chu an thim ta vek maya chuta Thomas chuan a hnunglama tanga ron man betin chloroform nen akaron hup sak ngala Carlowa Nikoshelovin aom ta ngala ni Angela aron har chuale meu chuan thom na dang dai alo in bel to a ake chu chera chuan alo in thlungtlat boka Thomas chuan Christmas man puya du awanga chu tiang thil chu ruam man ani thu alo hril ngala Angela chuan Thomas chu achiang vak lo ni na hreta ani Thomas chuan Angela chung te chanchin chu soin alo thli thlai ru reng to thin ti chu a hriat hlebok Thomas chuan Angela chu achung te kol tur le angai tuam lo thu hriat tir turina han hrila Angela chuan achung te chu kolin ala ho thei ri lo tur thu awa hrila Thomas po chuan Angela ta na a present tur chu aron la a Angela in a han hon chuan video tape alo oma video a han play chuan a tho pui jiman elevator chunga pongsola tum lai lo langa Thomas chuan Angela chu P2 sector atangin P4 a hruaya chuta chuan gym lo omin aka no sakin chera chuan alo in puar bet boka Thomas chuan chu a Christmas present ani thule gym chu vaturina shrila Angela chuan dulovin Thomas thilti chu hriatsual palawang ani thule khati lai khan gym kha arui wang mai ni a soin annuwa angai dam to thuwa shrila Thomas chuan Angela chu vin tuarin gym chu ama ngein awa vota ani vuak mai chu du tok lovin akar chuan gym chu banga anor chilta a kara din zok chung chuan Angela chu alo chuak mana security officer chuan lutin a phone ala ngala police call atum lai chuan signal alo om box silo phone signal om na lai mun zongin security officer atang chuan a chuak le ta ani ma se a phone in signal a mu vele chuan a thlo palta hlo maya zuk charatum la in aban phamai silo a phone chuan police chu a call tlang thei le thei lo la chu a re thei heklo a auri hre pha anom tak hlovin ti thil thuwa
tranpuina dilin aw vak vak boka Thomas po chuan Angela chu aron zong ve mek boka Angela ero kha chu elevator lama kalin akat mang chuan a honga lau thong le man mota ka baton na me wang chuan atang chu ani ti der maya elevator vel tu ava biak la chuan Thomas chuan alo chang le box se reivak lo hnu chuan Thomas chuan elevator chung chu ron hongin tui ala ron kholu tir zui anula tre dan chu a thing ve tre khop mai tui chim chin a san do hnu chuan tui nek na wang chuan elevator chu in hongin Angela po chu P3 a alen chuak ta ani chuta tang chuan P2 a chuan avakir le a emergency box ami hreipui chu la in security camera ho chu ati cheta a camera vela ti chiat zo hnu chuan hreipui nen chuan security office lam chu apan ta a ma se Thomas chu alo om lowa video wa chuan ni kho shelowa aum lai chu lo langin Thomas chuan ataksa chu alo chul vela a thin rim chuan TV chu a check ta chor chora TV pakhat atang chuan police lo thleng lai chu awa hmuta a ma se chu ti lai tak chuan Thomas chuan ron nang ching le in stan gun mangin ni kho hrelo in a siam le ta a chumi hnu chuan police an lo thleng ta ani Thomas chuan police chu alo wadong songa police chuan chulai hmun atang chuan emergency call an don thu alo hrila chuti lai chuan Angela chu car hnung chunga aron har chuak ve mek bok ti chuan police chuan parking lot chu an dap kwal ta a Thomas an jima sutlum na hmuna po khan vakal ma se Thomas an hnu alo thup mana wangin thilrin hlal om an hmu chunglo Angela po chu ata na tang chuan a chuak ve thei ta hrama parking lot kong khar lampan chuan atlan pheita a ma se police car chu alo tlan chhuwa man to awangin awanang man ta chunglo ati ngai na shelo hoikwal vel chuan Thomas le awi thir kong khar ma a loading chu awa hmuwa Thomas chuan awi thlun na chu phelin ui chu Angela lampan chuan atlan pheita ani ma se Angela chu athei ang to ka lo in veng ve in ui chu alo ti hluma building atanga chhuwa ti lo chu boina dang atang chuan ala chuak thei zele chumi hnu chuan car hayar thei dana lama kalin car chabi chu aru chuaka car chu ti nungin a thei anga chak chuan chuaka lampan chuan Atlanta ani ma se Thomas chuan car dangin aron suta bur mai le ma se Angela chuan car chu in herpuin P2 lama chuan atlan pheya ma se akut chu henka fa thlun ani awangin duang zan chuan car chu athunun theilo chu ta le ban pakhat vasuin car chu adinga Angela po chu ain so nan mel hle mai Thomas chu ron thlengin che changlowa Angela lo om chu awapan hnaya chu ti lai tak chuan Angela chuan Thomas samita chuan lo komen handcuff mang chuan a ngonga arek ta a motora chuan a thlung bet ve thei ta ani chumi hnu chuan Angela chuan Thomas le a car chu a halta a topa chuan urlok zan hlim om lo tak mai chu miril ruboi nen an man dun hnuwa building atang chuan chuak ve thei hramin in lampan chuan a kalta ani hemi zana athil ton hi akum kho soi athling ve nge in arin om chanchop ni lo phei se chuan